Aw vawiin hi October ni 29 2022 inrinni a ni a tunah hian zan dar ruk leh minute 33 a ni mek a ni vawiin lamah airfield leitan kan tih mai R_M_S_A school chhakah tanker petrol phur a che sual a kawng sirah ti hian a let a chu chu. Tlai lamah khan vanduai thlak takin kang mai a rawn chhuak ta a, motor ah hian petrol bua thal te pawh an awm ve nual a, chung ho te chu an inhliam ve hlawm a, kan hriat theih chinah tuirial mi hi panga damdawiin ah panpui tawh an ni a, tunah hian helai hi kal tlang ngam a ni lo a buaithlak khawp mai fire department lah hi. A kanna rei tawh ngei tawh hian lan tih hi lan awm lova a buaithlak khawp mai hei motor te steering lock te an awm si a chung te chu an chawi sawn nawk nawk a tihian thlang lamah hian motor kal vel tangkhang leh turial branch yma member te chhanchhuah hna thawh tumin kan awm thup mai a amaherawhchu. Tuna ban chhuai mai te pawn chhan chhuah hna tunan kan kalpui thei rih bik lo a ni. Tunah hianin tuirial chho a tenglawri kang avanga harsatna tawk tam tak an awm a, hei nunna chan te pawh an awm nual ni awm a, lai hmunah hian tenglawri a lo kang a, hei taxi pawh hei pawh kang a ni awm a hei hei te hi chuanin hei tlai riap a thleng lawr i let chu a ni a eee bon khawp mai tah hianin a awmzia chu two wheeler kang ral te pawh a awm a ni chu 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 a awmzia chu ahh kan sawi zau anga tianin tenglawri kha let a chumi let ah chuan petrol a bua a chu chu. An route ta ni petrol chu petrol an route kha tenglawri kha meizial an lo zu nge ni an an sawi dan chuanin mei tenglawri atanga spark rawn awm lo khan mei khawi emawni khan a rawn kang kai ta kha a alh ta phut mai a chuanin tunah hian mi engzah nge hliam a mi engzah nge thi la hriat loh a ni pawi khawp mai.